Thlahtu Bulte le Zawlneite Bung somruk pahnih na Davida Hriakthih Jerusalem atanga chimlam hlalaute a laro pui tak khopui anti Bethlehem chu ran thlenga naw sian iswa khochak mifingten chibai anbuk ma kumsang khat aya reima a Jisai fapa Davida lo piana khwa ani chandam tu local ma kumsabi tam taka chuan Davida chuan anau panlain helai hmuna hian Bethlehem dai vela chuan biram alo veng to thina biram veng tu no pang mai chuan ama la phwa te chu alo sa thina arol thar omoi tak milin atring chang chu moi takin atum thina lalpa chuan Davida chu athanga abwat saya mun khuhar taka chuan abiramte vengin nakin hnuloka napoi mo tak mo phurna apek tur atan chuan abwat saya Davida chu berampu ni na nun tluang tam taka chuan in manga achol hadam lai chuan lalpa chuan azolnei Samuela chu abia a lalpa chuan Samuela hna chuan ti hian asoya Israel te lalatan ka du to lo nu sola awang hian ingchin nge mo ilungai don le iki a shyak thun khatla kalro Bethlehem mi zisai hna katir don chi ani afapa te jinga mi lal atan ka rat to reng ani bongla kaila lalpa hna in thoi tura local kani tila zisai le afapa te chu ti thiang hlimla in thoina chuan shwaila thil ti tur chu lalpan ashil zelang che aming ka shil tur chi chu shyak mithi sakang che ati a Samuela chuan lalpa soi ang chuan ati a Bethlehem a chuan akalta a khwa a upati chuan khur chungin an lo muaka thalam thuwa lokalim ini le anti a thalam thu a ni e lalpa hna in thoi tura local kani in ti thiang hlim ula in thoin a local ver u ati a zesai fapati chu ati thiang hlima in thoina a chuan akawa mai cham an siama in thoina tur chu pe anita Davida anau pangber chau lo chu zesai chung de zongjong chu an kim veka beramte ven lawada chu a him lo awangin ani chu beramte ven turin an omtira in thoina chu azo vele chu an eima in Samuela chuan zesai fapa dum taka langte chu azolnei endik na chu atana upaber Eliaba chuan sola anna aneya apumro ate amel thatlama te alandan le apumra chuan zolnei chu a hi ple a Samuela chuan a hanthira lalmel po apule in asya a hei hi sola ai o tural pan lal atan arwat aninge yang ati a pathian rat Hriakthih tur chu ani empty angai changa nima silalpa chuan pon lam landan a thirlo Eliaba chu pathian tri mi ani lo lal tura kaunita se chapau tak rorel khir tak ani ang lalpa chuan Samuela hna amel lam emo asan lam emo ensu ani hi chu ka du lo ani lalpa chuan mishing endan angin a envesi lova mishing chuan pon lama landan an en thina lalpa ero chuan thinlung lam a enzok thin ani ati a pon lam landan hian mi pathiana tlinna api theilo fin na te that na te nung changa lang chuak hian mishing moina atar langa lalpa ma a chuan chung lama ru taka that na hi aro pui bera pom thei chu ani keima ni le midang te kan endan turpo hetiang hi ani tur ani Samuela ti swalna atang hian zirlai kan zirve tur ani melandan le pumrua alandan hi ani lo mishing fin na mai chuan engma ti thei ani lo chunglam atanga ti en na le thuron te pomdu na rilru hian shya thiam na asyam zo kani pathian ngai twan na le akong te athil siam te shya thiam te na hi mishing ngai twana chunglam mi ani nima sila mishing fa ti hi anha poimo thok tur te an ni si anna tho tur te ti thei tur chuan mishing chuan pathian du dana a in pe khlap chuan lalpa chuan mishing kin lo na le shya thiam lo na chu athwam fam kim mayang Eliaba chu ngun taka enfia ani nu chuan a unau paruk te chu amalte te in zolnei enfia tur chuan an local zela lalpa chuan tu ma athlang lo Samuela chuan makti tak le beidong mel takin jesai hna chuan heta hian ifati an kim vekem ati a ani chuan anau pangber ala omlo ngai te berama vengani ati a
Samuel chuan ko ngal tura ti in alo thlen ma chu kan kil lawang ati a beram veng kho har tak mai chuan arin lau deuh main an mitir chu a muthut maya Bethlehem a zol nei alo kala kautur che in kalokal ti chu an soile ngala makti takin engti ziange ni ang Israel te zol nei le rorel to chuan a mudu ang ati a muang lavin an kauna chuan akalta a ani chu sarveng vong mitmeng moi tak mel thatak mai ani Samuel chuan lim takin chu beram veng tu no pang mel thatak le fel taka lang chu a ena lalpa chuan thola Hriakthih ro hei nge hi ani e ati a Davida chu mi hwai sen le ana thor a rin om tak beram veng tu chu ani tuna chuan lalpa chuan ami puiti enkol tu atan athangta ti chuan Samuel chuan Hriak bom ki chu ala a unau te zinga chuan ama chu Hriak athi a ti chuan lalpa tharau chu mini atang chuan na satakin Davida chunga alo thlengta a Zawlneite chuan a hna ti tur chu azawa rama kho a akalta a Samuel chuan a thil ti chu Jisai chhungkwa te po a hriat tir lova Davida Hriakthih chu aruk te a ti zo ani a chu tlangwal hna chuan thil ro pui takin a ngak reng ti hriat tirna ani a thil sang achunga lo thleng le kumhar sa tak lo thleng zela po chuan he thil hian hriat tir non rengin pathianin ama a thil ati tum ti hlo tling tur chuan rin omna asiam saka thil ro pui tak Davida chunga nga chuan chuti te chiamin ati danglam chuang lo din mun sang taka lan tur ni ma se anapa ngai chulung oi takin achun zom zela lalpa thil ra man lo thleng tur cha ahun taka thleng tur chuan angak maya Hriakthih ani ma ang thau khan in ngai tlom le thatakin a om maya beram enkol tu no pang chu tlanga chuan akir le a abiram te chu tunma ai ma a ngunin a enkola ti chuan lamoi tak te chu apho a atringtang tumin azaya amalam hanthlir chuan tlang moi tak hringduk mai chu a oma grapeboard tuk mai te chu ni enga chuan an tlesur maya ngo a thingzar te chu thli chuan a chem the dwal maya ni a hanthlir chuan kol chu ati eng sut moya mo nei tu apindan atanga alo chuak ang mai le michak intan siak tura lim taka om ang main tlang sang pui mai chuan van an tonga latak maya chuan muap tlang kol vul mai te chu a oma achung le a chuan vandum pol chuan a khu vek boka achung le a chuan pathian chu a oma ama chu a mu theilova ma se athil siam te chuan an fakrenga ni eng chuan ngo te tlang te phul te tuiti chu moi takin a ena thil moi le tha zong siam tu pa mel muturin achan puya siam tu ro pui in puan chhuana le in lar na chu laphwa tu lanau pang tak mai chuan ni tinin fakna le choi moi na chu aphwa a pathian ngai to na le an na tho shat na chuan Davida ril ru chu ati thangin ati chak zela nakin nu a nun na tura an ha thona a chuan ni tinin pathian chu a ngai tel tela angai to na chuan ni tin main thuk zok panin lathar le moi tak chu aphwa chuak zela a omoi tak mai chu borwa ka chuan thang khokin tanga te chuan van tir ko ten wana tangin lim taka an ron chhon ang main ari a chung hun laya mun khu har tak tlang kara na a tho hun kum te chu a hlut zia tu nge she thiamang thil siam le pathian nen chuan eng lai pu a an in pol na te beram rual te en kola lau om laka a chan chwa le lungai le lom lai te van duaina hun te chu Davida nun chertu chau ani lova Israel te ta na hlaro pui tak hun local zel tur ta na fakna hla pathian mi te thinlunga mangai na lama shwai le thin thil engkim siam tu ama awanga om thei chau kan ni na zu hriat le na chu asiama Davida chu arol thar chwa laya a mel thatna le a tho thang thatna chuan he leya mishing ro pui ber din huna ding thei tur chuan alo in buat saya afin na te chulalpa nen atanga thil pek lu ber adonga ni ti sha in apetu pathian choi moinan amanga ama pol tura a omshan na le ama apol tlat na chuan ati thang liana fin na le in pek zo na nein van tir ko te le pathian mangai theya a in siama
asiam tu fam kimzia angai tu a pathian mu chian na zok aneya hriathiam harsa te ti enin a oma thil harsa te chu alo ol sama thil khir te chu alo ol sama eng thar zel chuan a chun eng zela choi moina hla moi zok te chu pathian le a chandam tu faknan alo chuak zela mangaina aril rukhoi tu te lungaina ama tinwal tu te ne na ro pui a chan te chuan angai to na sang zoka a hlanga anun chung zong zonga lalpa mangaina a han thlir le chuan aril ru chu hlimna le choi moina in akhata a o chu moi takin ari chuaka a ting tangpo moi zokin ari chuaka beram veng tu no pang chu alo chaktel tela alo fing tel tela lalpa tharau chu achonga chuan a om tlata